Uisa thiam chher chhuah chungchang vel te ngaihthlak nuam ka tih zawng ania maw? Uisa thiam chungchang te. Mai aw. Pacha ti nge ni? Pacha ti nge ni? Ui tha mai chanchin hin sawi thin a. An vulh fin em em mai khatiang ram uisa thiam te ui han beih dan te leh a pu nena an inkar te engtin thil nge an fel theih nih te hi ka ngaihthlak chak zawng a ni tlat mai a. Ni tho mai. Hei chungchang ah chuan sawi tur i neih ka ring a an sawi danin. A zir chu ka zirtir ve nasa thin alawm. Nimeng hei kan khaw thenawm vanbawng te pawh hian engtin nge tih thin te en tia maw? Amaherawh chu ka kut zai zir te hian ka ti vel kual a maw tikhan chuti chuan ka ka lo enkawl ve mai mai thin a. Aw chu tak chu ngaihthlak a chak awm khawp mai a. Fing taka han chhuak tur khan kum engzat vel nge zirtir leh han tih vel ngai? Tin, kum engzat an ni atangin nge zirtir tan ngai kan tih ang chi te kha? Kei chu ka hruai tang chuan kum hin la tling ngai lo maw? Thla thum, thla li kan tiang chi vel atang hian ka hruai mai thin a. Khan kan hruai chho a, chuan satak behna hian chuan lehlamah sanghal behna tur ang chi ang hian chuan kum khat tal ni se ka ti ve thin a maw? A chhan chu an la tet lutuk chuan an naupan lutuk chuan an zam ve thin a maw? Chu chu a nih avangin kum khat tal ni se ka ti thin a. Mar chu hei sava te eng emaw thil ther hlo bauh tur chuan A tet te atang hian ka hruai ve mai thin. Chu thla thla engzat tih ang zawng khan ka lo zawt lem lo chin a chin khan a kum ang kan tia a thla kha ka rilru ah chuan a awm tho a. Aw thla thum thla li vel bawr i ni tlangpui mai hei varung thawng rual kan tih hi maw hetiang chin nih vel hian Ka hruai tan tawp mai thin. Ram ah an bo tawh em lawng chu maw tiang chi ah hian maw? Tiang hian ka hruai tawp mai thin. E, khalai kha hriat chak awm lai takah chu mi pawh chuan hruai theuh a, mahse fing taka i chher chhuak thei thin a tak laiah kha i tih dan bik riau te kha hriat chak awm em mai a. A ni khawp mai. Keipawh hian engtin nge ka lo chher ber kha ka hre bik tawh lo maw? Aw. Na ka hruai a, a thil an han bauh te hian timeng sava te han bauh te hian ka kut zai zir hian ka kawk ka tin ka fuih vel a thin a maw? Aw. Tichuan ka han kawh hmuh vel thin a tikhan ran hi zirtir an lo nuam khawp mai maw? Aw. An Min han en thin a ti khan, min han en a tia ka han ti vel hian, ka han kawk vel hian ah min fui a ni tih hin lo hre ve deuh niang ka ti mai a. Chutiang chuan ka ti kual vel thin a ni. A ni chu. Chuan chutiang taka ti fing tur chu kil kawi peih zirtir a va ngai awm ve aw. Hruai deuh reng a ngai. Kei Ka tleirawl chhuah atanga vak ve deuh hlek hi ka nia maw? Pu te ho zui thin ka ni ve a, chuan a ka kah tak phei chu kan nupui neih hnu ve hi nia maw? Ti mai ang sapui kan kah ve tan nghet te hi chu nupui ka te kan neih hnu a ka kap kap ve chauh hi ka nia. Zawng tih vel leh eng emaw sava te chu nupui neih hma pawn kan lo kap ve zeuh zeuh a maw? Aw. Marawh chu sapui ang chi kan tih ang chi hei sanghal tih ang chi te chu nupui neih hnuah lamah an ti ve chauh kha nia. Ah kei hi ui ngaina hrim hrim ka nia kan pu te atangin ui fing ngaina hrim hrim hi ka nia maw? Chuan ka kan pu te pawh hian ui fing an ngaina kan pu te ui fing sazuk bei chi te sanghal bei chi te vulh thin an nih vang hian maw hetiang hian ka pu te ka chhunah ka ngai deuh hlek a tiang chuan an tet te atang ka zirtir ve ti khan ka hruai loh loh reng a tiang khan an rawn puitling khan sanghal bei tur hian ka hruai chawt a. Chutah chuan a ti ngam lo tur chi hi an lo awm ve hrim hrim in ka hria maw? Sanghal te hi chu. Heng saza sazuk te hi chu an um um ngam lo chu an awm ngai lo a maw? A ti nen. Mahse A tlawm ngai leh ngai lo te hi chu an lo awm ve leh zel a tiang khan. Hei sanghal nghal chang bei tur bikah hian chuan ah ui lian pawh lo ngai vak lo a zo ui ah hi ka hruai deuh ber an ni thin a heng hi ka hruai a pahnih te an lo nih hian an huai deuh hlek em ani aw te ka ti ang aw marawh chu pakhat chauh huai deuh te pawh an lo awm ve tho a tiang khan ka buaipui ve ngar ngar a tin ah a talh pawh ka talh hnem a ni ui chu e khai ui sanghal bei ngam tur lo chu ka ka ti thin a maw ui sa bei ui sanghal bauh ngam lo chu ka duh lo hi ka ti tawp a lehlamah i zawngah te saza te lo tha phian mahse sanghal bei ngam lo kha ka duh deuh ka duh lo deuh tlat mai thin a chuan han ram vah a Sa hrang lo awm deuh khamia an han ti ngam lo tlat kha ka tlawm ngai thin a maw? Chuvang chuan sanghal bei ngam ngat a dang pawh bei tho khatiang kha ka zawng ve ngar ngar a maw thin a na. A nih khalai khan an pian ziah ah an ke tin awm dan hetin a tin ai chawi kan ti a mi? A siak a siak kan ti mai aw. Khatiang ah te khan danglamna deuh bik nei kha an awm thin em? I ui fing tur chi ah khan danglamna deuh bik nei an awm em? Awm chuang pawn ka hre lo. A thenin a siak phir te an tia, thenin a siak pakhat nei te an tia mahse a siak nei lo pawn tha tho a ni. Chutiang chuan keimah ui bikah chuan maw a siak nei miah lo pawh a thenin A mei vial an tia thenin mei vial lo an tia khatiang kha chuan an dang chuang pawn ka hre lo ve a. A khai tha tur chu an rawn awm ve mai. An awm tawp mai a ni. Aw, a rawn chhuak ve mai. A nu nge a pa hi zirtir nuama fing thei zawk a i hriat. Tin sabeih puia a khawi hi nge hruai nuam zawk? A deuh em khatiang zawng khan. A tha rau rau ah chuan A nu chu an zangkhai zawkin ka hria. A chhan chu hnim pik zingah an tai lampang an til hian a hrut ve lo a maw? An zangkhai zawkin ka hre deuh tlat a. Tin, tia an hruai a, a huai rauh rauh ah pawh a nu hi chu an ziawm em aw ni aw ka ti a maw? An ziawm han tih leh amah a huai dan ni lovin maw? An zangkhai dan. Hetiang chuan ka ngai deuh hlek a, Mara chu ui nu chu a hur hun hi buaithlak a ni. An hur a, chutah An lo rai hian a hruai duh hun a hrai a hruai thei lo a maw? Chuvang chuan a pa hi chher ṭal hi ka tum ṭhin a. Tiang chuan a pa hi kan chher a. Lehlam chuan ram ram hnuai tak tak a ramsa bauh tur chi leh zingkar a han chhuah a reserve a va hrit bauh tur ang chi te nia ka ka tih thin ni. An lo tih fin thei khawp mai lo nia maw? Hei zingkar ah te dai a kan chhuah chuan zingah anih chuan Sava bauh turah hian a inngai tlawp niin ka hria maw? Sava hi an an bauh a, an bauh kai a tian ka kah hman loh leh che leh an zawng leh thin a ti khan an va ti kai leh thin a, khami kha ka kah sak thin ta a ni. Marawh chu ram hnuai tak tak a ka vah chuan vawi khat bak hian bauh lo reng reng a ve thung a, an bauh zauh ka hriat hian chuan eh Sava nih chu ti hian ka ngai tawp kei hian maw? Vawi khat an ṭe ṭhet hian chuan sava nih chu ka tia ka ngaihsak ngai lo. An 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 bauh ngauh ngauh tawh hian chuan sa tak a nia ti hian ka hre mai a keimah hian. Tiang a nih chuan ka tia an bauh dan a zir khan ka pan thin a ni. Tiang chuan ka zirtir ve deuh tlat a ni chu tiang chuan maw? Nang mahni a thingtu tan pawh khatiang rilru pu sa a ve kha chuan a nuam dawn a. Chuti ni lova san bo maw tih laia ho ten lo bauh leh lek si kha chuan rilru kha thlep thei a. Chuan ui fin danah khan. Ui that danah khan ti zawk ang. A chi kha inang lo thei. Entir nan hnuchhui thiam deuh te, huai deuh te, khatiang khan fin dan leh that dan kha inang lo thei a. Khalai khan a thliar hran ve thei deuh em an that dan kha? An fin dan kha. Keiah chuan hetia hnuchhui chet chet ho ai chuan a rim a hria ho hi maw? An chak zawk hi ka hria. A chhan chu hetiang an hawi va a, an hnar an han len a, khat atanga tlan zar zar ho kha chu an tluk thei loin ka hria hnuchhui ai chuan maw? A hnuchhui ho khan an tluk thei lo ka ti ve. Chumi hnar fin lamah chuan an va inthlau ve thei awm ve. E, hnar fin lamah chuan inthlau thei tak an ni. An han dak vial vial a, a hnar fing deuh ho chu an tlan char char nghal mai maw? A hnu la ho chu a hnuah hian an an tla an tal an tal an tal buai rei chu chu ka chu chu tiang chuan i an ni hi ka zawng ve tho anih chu i hrethiam tho em chu chu hrethiam tho mai an ni ah khan a hnar fing kha ka zawng ve deuh tlat a maw then chu i kawng sir kawng atanga tia an kal a an han tlan a hma lama an han tlan a i hnar fing pawl chu a tlan vang vang a hnar fing lo deuh chu a hnuah hian vir an vir mai maw hian an kual an kual a khami chhung khan a hnar fing ho khan chuan an lo va pauh daih mai maw a sa kha hetiang kha nia a inthlauh dan chu an lo va inthlau an lo va inthlau ve thei dawn em inthlau ve thei tak an ni chuan hetiang khan Kei pawhin a hnuchhui ai chuan a hnar fing kha ka zawng ve deuh tlat thin a ni. A lo tangkai zawk a nih chu. Nichin ei rawn sawi zauh a ka rilru verh deuh pakhat awm chu a nu chungchangah khan maw ka rilru verh han ti la. A nu kha an hur hun leh an rai hun khan a buai thlak i tia. Khatiang ni lo mihring ang deuha ching fing si fa nei thei lo rai thei lo ang chi kha An awm ve thei em? An awm ve em? Awm ve tho ve. Aw. Chutiang chu an va tha awm ve, an fin tho si chuan. Nia, tha, a tha a khatiang kha maw? Aw. A then chuan tih chin chen tum a, kei chu a tih chin zawng ai khan chuan a pui khan chi thlah zawk se ka duh thin a maw? Ve leh tu a. A no nei sela a no kha Tikhan hruai dum dum ila khan mi zingah khan thlang ila ka duh deuh thin a maw? Ve tlat a na. Tiang khan ka ti ve thin a. A nih leh mi ui te hi i la ve thin tho nge ni nangma vulh kha i ti pung zel, i pei pung zel a, i han zirtir thin? Pei pung zel bik lo ve, i ka zawng nasa mai ti ti zawngah chuan maw? Manipur ah te ka kai a, tin keimahni khua leh kan khawchheh vel A te pawh ka zawng ve nasa. Tiang chuan i engemaw chen phei kha chu a ka hauh tawh hi chu lak kan phal lo emaw tih tur hi ni. A ping dawn emaw an ti tlat mai zel a maw. A hre bik a nia min ti tlat mai thin a. Ka hriat bik pawh ni si lo kha ka risk ve tho kha ni maw. Tiang khan. Tiang ah chuan emaw tia an tet lai atanga han danglam deuh leh it deuh chu i nei ve tho chu ni maw? I nei ve deuh tho ve, an hmel atang hian duhzawng hi kan nei ve theuh ta maw? Hei a hmel, a hmel hi ka duhzawng a ni a, kan han te kan han hauh ve chawt a. Marawh chu an lo that loh chuan tlem a an len hnu kum khat kum hnih vel an nih te chuan kan hralh leh tawp mai thin a maw? Tiang chuan a dang ngaihtuahna ka hmang zel mai ni. Chutiang vel chuan ka khawsa ve a ni. A nih i ui han chher chhuah tawh ah i hralh leh i hralh tawh ah emaw a thi tawh ah pawh lo ni ta sela i han ngaih vawng vawng leh i ui em em bik a awm em? Tuna i nei si lo ah. Awm e. Chulai takah chuan i ka ui em em mai chu i ui pa sakei kan tiang chi ni maw? Sakei ran kan tiang chi hi patum tawi tel tawl mai hi ania a tet laiin pahnih ka thleng ta hei Beetle chu kan tiang hi i ka pin Aizawl atang mi rawn hawn a ka thawl deuh sia chu chuan a mi ui pahnih ui te pahnih kha kan thleng a nih kha za ui te kha za leh sawmhnih vel a nia a man kha zahnih leh sawmli vel kha a nia. Beetle chu zanga man khan kan thleng a nih kha. Ka tum ve thin asin. Ate ka thleng tawp a kha kha kan buaipui ta maw. Chuan a sen leh a uipa sakei ang chi kha, a sakei ran kan tih ang chi kha maw an nia. A sen chu han hruai a hnungah kal tlat a, a tih hleih theih lo a. A sakei ran zawk chu a tet te tang pawh khan hma tlan zar zar ve thung a maw? A ti ang kha nia. Chu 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 a ka ui khawp a ka tap ve tawp a ni. Tap pawh a thi chu maw? A thi a, a thi a han ti la. I zawng kan kap a, zawng kanah khan chumi a chu kan sawi Englo deuh hlek anga a bul deuh hlek atang ih a tet te tang pawh khan a mi sa hrim hrim deuhin ka hria maw chuan reserve ah te tian sava sava bauh turin ka hruai thin a tikhan a tet te tang khan tikhan ka chher chhoh ta a lo mi khawp mai a. Sava awmna ti mai a, a kai tawhna kha chuan a zuanga lawn a tum a, kha ti char char khan an bei thin a maw? Ka tiang mi kha nia, e ka va kal a, ka va hre hrim hrim a a kung kha. Khatia lo zuan zak zak tawhna kha chuan a awm a ni tih kha ka hre nghal ta maw? Tichuan kan en a, ka kahsak thin ni. Tiang chiah khan a rawn a rawn puitling ta zawng pawh ni se a kung kha a hre hrim hrim mai ni. A awmna kung kha hria. Hei phai zawng kan tih ang chi maw? Zawng bir thiam deuh ho hi. Hetiang pawh hi ni se a kungah khan lawna tum tlat tawhna chuan an awm ngei ngei mai maw? A nghak char char thin a tikhan an chet hun hun a kha kap thin a nia. Hetiang khan ka ti thin a, chu chu Ka ui khawp mai a, sanghal bei turin kan makpa in lo hruai a, tah chuan an lo a lo ngam em em mai khawp a maw, nilengin a umpui a, a zam lo reng reng a tia, a kah chu ka kap a mahse ka kap tlu lo a tia, kha kha tukah khan kan han chhui leh kha kan hmu zo ta si lo kha, zawng kan Ve ta, tah khan zawng kan kahna khan kan thianpa ti mai ka pu, ka pu fapa in zawng zuang thla kha a um phei kha lei lamah lo kap mai manager in lo kap a kha zawng emaw tih khan a ui kha lo kap niin a che thawt a tiin a ka va thleng chu ka tap tawp hi ni ringawt mai. Sanghal pawh ngam, saza pawh a tlawm ngai lutuk mai kha nia maw? Hetiang kha nia chuvang chuan a kei pawh ka tap thlawt alawm. Thiam si, huaisen bawk si. Aw. Mihring pui ang deuh tho a ngainat theih dawn nih chu. Na na hian min zui ti hian lehlamah hei biakinn ah te Sunday school ah pawh inkhawm ila biakinn kawtah min nghak tawp a, a lut biakinn a lut ngai lo va tikhan hetah gate bulah te a bawk tawp a, ka ṭin a tikhan min zui haw leh a ka ti ang kha nia maw. Ka ngai khawp mai chhuak kha chu maw a fing em mai a khatiang tluk kha chu ka nei bik lo ni kei pawn maw a mak khawp mai kha ui kha. Chu chu sai kah pui ta mem. A kah pui ve khawp mai saza tih te maw. A kah pui nual mai. I saka zat hi ka la zawt dawn lo che a, thil dang ui lamah kan la kal tui lak lo a. An sawi danin i ui chhawr, i ui kaihhruai leh i tihfin tawh ho hi inkhua te pawn an rawn, inkhua pasal tha te pawn an rawn lei sak thin che anga sawi hi a awm a. Chu chu lo ni ta sila khatiang fing tawh kha chuan nangmah khan ngaina tlur lo che em ni? Rawn let leh chang an nei fur thin em? Kan khua chuan an lei lo a maw? Mi khua hian mi rawn dir a, mi khua hian mi khua ten an mi rawn lak sak chawt thin a maw? Tiang hian i phalna pawh i phal tih pawh kan kan hre chuang lo an tia mi rawn chu tawp chang hian nei a maw? Mahse pahnih pathum bul reng hi kan nih thin avangin an la zo chuang lem lo a, tin. A zuah bik hi ka nei deuh tlangpui a maw ve tho na. Mi tana tha lo deuh han pek kha chu ka duh bik chuang lo a maw. Tiang khan ni pawn tun thleng mai hian khami kha chu tha ngei mai ka zawng chhang a ni tunah i nei em te hian la rawn ti tho a maw. A tiang vel khan A nia ka ti ui hi an fin zia sawi a ni a. Helaiah khan inkhaw thenawm te hmun lo lei ta se la, khatiang tawh an nih chung pawh khan la rawn zawng chhuak nawlh che kha an awm ve hlawl em tih ang chi. Awm ve tho ve. Awm ve tho a tuipui kar danah pawh min rawn zawng tho a maw? Mahse, kha kha enge ka lo hau a, haw rawh te ka ti a maw? An lo haw ve leh mai thin ve bawk. A mak lutuk. Aw, ka laiah khan mihring anga han chan ta ila an khaw thlak ve mang e. Ka khua har, ka khua har thei lutuk chung chu maw. Ka mitthla te hian a lang a lang vawng vawng thin ve tho lawm. I inngaih tawn dan tur ka ngaihtuah khan chutiang taka lo inchul nel tawh chu i inngai dawn hian ka hre khawp a. A then chu rawn let miah lo te pawn awm ve tho maw? A neitu ten an lo tih thiam dan a zir te pawn a ni ve tho ang a. Tiang khan kei pawh hian mi ui ka lei hnem hrim hrim a, mahni khuaah hian Ui hi engtin nge i tih bik min ti tawp a, ti tawp mai teng. A patling ni se ka lei tawp a, tichuan Sabeiah ka hruai chawt a. An lo that loh chuan tikhan a hralh lehna dang tur kha ka zawng ve a. Mahse an lo that tho chuan an ina lawi lo tur kha ka sawi chha ve deuh tlat a ni. Ti mai teng. An chak zawng tak te khan awmpui kha ka tum thin a maw? Ka ti thin a. In lei pawn i eng emaw ar emaw lo talh lawk sa ula chutiang chuan lo ti thin ro ka ti emaw tah chuan an duh zawk tak khan lo pek khan he lampangah sa kan lo pek reng chuan lo vang khan maw an ni kha an ngam ve leh mai thin tiang khan. A zawhte duat ang mai chu ni hauh lo mai a. Nia. Zawhte duat ang. Hi an han ti thin a, zawhte hi duat an man hla lo viau a nih ka ring a. Chuan khatia in han tih a, sal in an han tih kha chuan a neitu a pu kha chu a ngaina mai cheu a ni maw? Aw ni mai e. A nih leh pu inzawm dan uina a pu thlavang a hauh dan leh a pu tana a rinawm zia hi engtin nge i han hmuh chhuah le khang i vulh te atang khan? Ka hmu chhuak ve tho mai. An pu te hi an lo chhan thei khawp mai em aw. Savawm tih velah te pawh hian an lo tha khawp mai lo nia. Pu te chu an lo chhan khawp mai lo nia maw sanghal ah te pawh hian. Sanghal te pawh han intawng nawk nawk mai la, hei saza te pawh a rawn seh nghal deuh zel a ni, inti tawp mai teng. A rawn seh tawh chuan ngai chuan ui khan ngaihmawh zawk ta daih mai maw. Kha vang khan ui hian chuan an pu te thla vang chuan rawn hauh hneh khawp in ka hria Vena. A ni chu a in pawh tuar an huam ang kha a ni hmel a. An huam khawp mai. Chuvang chuan hei kei pawhin ui a pui ni se a pa ni se Mahni hruai ngei ka a khaw hnem em em mai maw? Sawm chuang hi chu ka a khaw hrim hrim in ka hria. A chhan chu sanghal ina a tai a, a ril dawk vek te maw? A ril bung vek te. Chutiang chi sanghal sazai in Khama vawrh thlak tiang chi te maw? Ka a khaw hnem khawp mai a. Chang kha ka zawt leng che ka tih hma bak a nia. Chu engtiangin nge an lo beih ve a, engting takin nge lo hliam ve thin han tih kha ka tum chho kha a nia. A remchang chho bawk a. Nia. Khalaia an lo beih let ve, sadangin an lo beih let ve vanga hliam an tawrh dan vel te kha an hrilh let ve a rem chuan. Aw le. A, hei an lo huaisen ve khawp mai maw ui hi. A, sanghal Hei nghal mal nghal chang kan tih te pawh hian an lo hliam an nak ah te hei an dul lamah te maw tiang chi te an an hmai lampang te pawh a niang chu tiang chuan an lo hliam nial nual thin a. Tin ah a ril dawk lo te emaw a pawi chin khawih lo te chu tikhan an lo bei ngar ngar tho mai maw? Tiang khan an lo bei ngar ngar a, min min hmuh hma ka rim an hriat atang khan kei kha min rawn lam a tikhan an va bei leh a tikhan an zuang halh halh mai thin a ni. Tiang chuan an lo bei thin lawm. A ni chu chu tuar chhel takin nat tuar chung pawn an bei lui hram hram zel chu ni maw? Aw ni e. E ka naute ho hruai phei chu maw? Keimah ka hruai lo a, an kap a an kah thluk pui si lo nghal chang kha. Pakhat phei chu a ril zawng zawng a, a rawn dawk vek a nih chu. Chu In a rawn thleng a, ka nauten an han eng lo kha tui te chu la in a, chuan engtin nge hei hi a awm engtiang nge tia a ril te pawh kan chhar deuh nawk mai a a ti a ka nau khan. Ani chuan a zawm theih dan a awm ang a, kan en chhin teng kha te ka zuk zen ta a ni. Ka zu zen ta ti khan a kuah khan ka zu zen a, zawm ka tum ta a ni. Mahse a tuk vek tawh a maw? Chawhma a an um kha nia tlaiah tlai thim hnu khan haw chauh sia. A la bei ngar ngar an ti bawk sia. Engtin nge a beih theih hei hi ka ti a maw? A bak khawp mai a ti tawp a ka nau khan. Ti hian a ti hlei thei tawh lo kan rawn a khaw tawp mai an ti a maw? Tikhan an rawn a khaw tawp a, a thianpa erawh chu a hliam lo a, chuan a thianpa chuan a hnaih duh tawh lo ni tur a nia. An kap chiah kha a rawn an kan kap chiah kha a tlu si lo kha a tlu emaw an tia va bawh a ti a maw? A kha va bawh kha an lo in nang ching a ti mai a. Chu luang phul pik lut tuk mai a lut a, keinin kan keu chhuak ngam tawh si lo a tia maw? An keu an bawh zui ngam lo a ni, an ni a mi mihring khan maw? Ui chuan an bei ngar ngar tho a mahse keini hian kan ngam lo an tia. A pawi a pawi kha ka ti lut tuk a kei kha ka lo kal loh ni tak kha ni ve bawk sia maw? A ngam te chu an thawk a mahse Sanghal hlauhawm zia an sawi thin ka han ngaihtuah hi chuan an bu zui kha chu Nia. Chuan a hlauhawm mawm mang eo ka han ti. A hlauhawm ve tho ang. Tih chu ka ring ve tho kei pawn maw. Marawh chu hei Sami zia hi an hriat loh chuan an hlauhawm a ni mai a. Sami zia hriat deuh chuan Hlau deuh mai la tih dan awm zel ta maw? Kha kha a ni mai a. A tih dan takah chu hriat ava chak awm ve khalai ah kha. A, ui hi ui nan an bauh chiah hian ui ui zawn a awm miah loh tur kha nia maw? Ui sirah char char awm tur a nia. A chhan chu Ui kha a rawn bawh pel phei rawk zel a ni. Sa hian maw? Chuvang chuan ui an rawn bawh pelh chuan keimahni kha min rawn tum nghal chat zel ta a ni. Ui te chu ding leh veiah peng zawk zawk an nih avang khan sanghal pawh ni se a kawi zawk thei chuang lo maw? A lai kha a rawn bawh tlang phei fuat ta kha kha a ni mai a. A piang zel khan tlemin I lehlamah han awm zauh ila ding lamah emaw tikhan kan lo kap mai a, tiang khan ka veh thin ni. Pik karah pawh ni se maw, a hma zawnah hian ka ti ngai lo a, tiang khan ui sirah zel hian ka awm thin a ni. Chu heti hian ka thian hruai te pawh hi an lo an a chang lo hre ngai lo a, i lo kah ve chak si maw tiang chi i nang an tih loh chuan ka kal ngai chuang lem lo nang an tih chuan ka kal mai a, a nang ni ti ve tawh thung tawh ru ka tih hian an han tih hi an lo thiam lo a ka tih dan tur ka hrilh ang chi khan an lo tih loh khan an ni kha a hliam palh pawh an tuar thin ni. Chung chuan thiante hliam kha sangha nina hliam kha kan in hruai haw zauh zauh thin a ni. Kei ni pawn maw tiang kha aw khatiang kha tih loh tur nia ka ti thin a maw. Tiang kha ka inhrilh ve thin nih chu. Chu ni chu i ui kha han ui lamah khan han kal leh ta hlek ila. Aw le. China i ui sawi kha a nat thlakin a pasal tha mihring chu ni se chu pasal tha Aw. Buah a phu in ka hria a, a tlawm. A tlawm a la hle in ka hria tlawm bawk a. Phu aw kei pawn phu ka ti khawp mai maw. In a rawn kal thleng a chuan Engle khaw leh chhawkna kan pe nge ka tia na chhawkna pangngai khi kan pe tawp a. A ei chuan ei a mahse tap lamah hian han kal a kan tap lamah hian han kal a han bawk ka rei lo te mai a han bawk zawk a tih hian a chhuak leh a pawnah bathlarah U han tia han au a, a thi tawp mai nih chu. Tichuan a bawk tawp a, U han tia a han u a, e khai ka tia ka chhuak ta kei kha tikhan ka han en kha a lo zal der mai a, e khai a ka tia chuan engtin nge kan tia an tia a phum em kha chu niin ka hre lo a a ui dang te pawh kan lo ti fo a a tikhan han pu ula enge a awmzia en reng reng ang nakinah a ei duh duh ten an ei turin kan puang a kan bai mai dawn lawm ka ti mai a kei chuan maw tikhan ui kan lo sen hnem avang khan kha ti khan ka rilru kha awm tam ve leh zel mai a avang khan pui ve aw ei chu ka ei chu ka ei tui chiah lo thin ti tawp mai ang thian te ei lo tih hlau khan ka ei ve hram thin a nih chu an tuarna lutuk ang ka ti deuh a kei pawn ka tuarna tho a maw chhungte tanah pawh hrehawm lutuk ang tih hlau khan ka ti ve thin a ni. Chuan a then chu kan phum bawk a maw phum te pawh kan nei a mahse a ui awm mai mai ti pawl hi kan awm thin avang hian phum loh te pawh kan nei tho a khami bik kha kha chu kan phum ta lo a an han a ril a han puah tur kha kan an han zai kha han zai teuh a enge awmzia reng reng kan en ang e a ril zawm ka tum khan a zawm hleih theih tlat loh mai a lehlam lehlam kha a tawi nge ni dawn a kar ril kha a tla zo vek nge ni ka tia ka nau khan a bung kan chhar nawk mai a eng nge emaw an dawn ni le tia a rawn zai hawng kha kan en kha a pumpui atangin kut zung char chen vel hi a awm a chuan hetah a thin lam atanga mi I a hrawk lam atanga rawn kal thla kha kut phah chen vel a awm a, chumi kar zawng chu tla bo vek a ni. Ka khawngaih lutuk a khawngaih chu mahse a tih hleih theih loh a khawngaih mai a. Chhungten an thin hrik ang tih hlau khan a siam lo siam lo kan ti a maw chuan kan ti nawk nawk a ti khan mahse lehlamah chuan ka ui khawp mai a mahni nauten ni bawk si hruaitu te kha han hauh ngawt chi kha ni bik si lo maw Chulai chuan i dinhmun tur ang ka inchan khan tiang taka ui tha tuar chhel ngainat awm sa han pua han ei leh pawh chu a tui in ka ring lo a ni. A tui chiah lo ve. A tui zet lo zo a ni. Khalam kha chu ka khawngaih em mai. A dangah kal daih ang. A naupang zawk A naupang zawk a nia maw kha kha? Upa zawk kha erawh chu kan la nei ta ti khan kan hruai reng tho maw? A dang chher nan kan hmang ta zel a ti khan. A naupang a hi an hliam duh bik deuh riau a, a chhan chu a upa in an lo Tihpuia kha silai han ri khan bawh mai khan hmang thin a maw? An va basa ngam deuh thin ni maw? Aw, an basa ngam a kha kha vang khan an hliam phah thin a. Chu chu ni deuh ber mai a, a upa tawh hi chu an lo inveng thiam ve a maw? A bauhna chin tur khan lo hre deuh hlek a niang chu ka ti mai a, ven a, a inven theihna tawkah an lo bei thin kha lo nia. Hei a naupang deuh chu an silai an rik chiah hian bawh chawrh mai hian hmang a maw? Ah a chhan chu tlu tur hrim hrim a an ngaih vang hi ni deuh tlangpui. Keimah hian inti mai teng ka van nei ve a maw kei hi. Ih. Pathian malsawmna te ka dawng ve a, ka van nei ve hrim hrim a. Hang lai hun te chuan sa te pawh an lo tam deuh bawk a. Sanghal te phei chu vawikhat ka let tawp lo hian chuan kap mang lo reng reng a maw? An bek vel leh an thei bat laiah eng ang pik a eng anga pik pawh ni se khatiangah hnaih set sawt a va kap thin kha ka nih avang khan lir tawp mai kah kha ka duh thin avang khan khatiang khan ka bei thin a maw? Kha avang khan Mina zawngin a hruai kha a remchang thin lo nih chu ka ui te pawh kha. Khatiang a ngam deuh taka va bei tan lo chuan i silai in puah khan a then chu u hian bawh puat ah lo hawl zui mai pawl hian a awm bawk a maw? Khatiang avang khan a puah tawh khan ui khan ngei ngei tur an ngai ve tlat a nih chu. Kha vang khan an lo hliam duh bawk ve hrim hrim a ni. A nih leh ui hi sanghal nge saza hian nge i ui chung i ah haw ho chu hliam nasa savawm te nge? Saza hian pali vel chu min min Suat chak ve bawk a maw? Sanghal chuan paruk vel niin ka ring. Sanghal nghal chang chuan a suat duh khawp mai bik a na. Saza chu a intawn chilh a ni deuh tlangpui. A ni chu e. A sanghal chu a lo la hlauhawm zawk daih mai a. Sanghal chu rang tak a ni, rang tak. Inti mai teng. Saza te lakah chuan maw? Saza te chu an va hnaih chilh hian an bawh khut a, an pir hman chuan an pir a ni mai maw?